thlir tu zongjong te Sipai ule Buaina hian chanchin du om lo tak a thlenga Mipui Sipai le Mipui Sipai in baina o oma MNDAA te hian civil pawisawi lo mipali thatin Mipui Sipai pahnih an that ani Shan marlam Kutkai Township Mungsing khua a MNDAA Sipai te chuanin chan le wang om lovin civil pawisawi lo mipali an thata chu mai baka KIA Pasaltha pahnih po an tha thu an vai belin mi paruk an boral thu Kachin chanchin bumi te chuanin tlangna an ron nei Kachin KIA te chuanin Shan marlam Kutkai Township a chuan omhun an khora military council te bayin chuan omna chuan an thawh pui MNDAA le TNAA tenen tun hnuwa inti thiam lo na an neya voin march ninga tlai lamdar hnia Buaina nayin Kachin KIA lam mi pahnih thi in tualchhung civil pawisawi lo pali chu MNDAA kuta an boral thuan soi MNDAA te hi Shan state lashu khopui an lakfel hnuwa China sarkar chuan Kovin NUG tenen an thawh tlangna chu bansan turin ti a an bansan thu statement po an chhuah fel to a military council SAC tenen inkap to lo turin China khopuya tualchhung in remna an nei to ani February ni somni pathum khan MNDAA an thawh pui TNLA 10 Kachin unaute KIA duty na hun Shan not lam mang Township KIA Brigade 4 Battalion somthum palina duty na mun kem pathum chu an vala fela TNLA lam te hi mi zatel an ni awangin KIA te an thawh pui te chu varunin kut an vathaka KIA Sipai mi som pahnih chu hliam turin an soi sanek maya February ni som pasari ni som pariat khan KIA le TNL te chu in mu thiam lo na an nei wangin an hotu te in mu khom na an neya he thil thleng awang hian tualchhung mi te chuanin an in mu khom na a hlo cham nge ani ti rin na an neya KIA te chuan vo in thleng ral thuam chelek lovin an la do charchar maya KIA hotulam chuan in remna kong an zong mek thu an soi chuti rualin voin march ninga tailamdar hnia TNLA an thawh pui MNDAA te chuan voin march ninga tailamdar hnia KIA tenen Buaina an neya KIA Sipai pahnih an than hnuwa civil pawisawi lo tualchhung mipali an that boka KIA lam chuan engtin nge an Sipai thawang an Pasaltha te tawh hi engtin nge achin feldon ti ero hriat ani lo KIA le TNLA te MNDAA le TNLA tangkop chuan KIA nen Buaina an neya KIA hian engtin nge Buaina achin feldon tharumin nge achin feldona engtin nge anorlet vedon ti ero hriat ani lova ama ero chu thil chiang do pakhat chu TNL te le MNDAA te hi China sarkar tenen thokangin MNDAA te po military council tenen inkap to lo turin tualchhungna an nei to a chumi awang chuan an din hun hi hriat thiam a har hle ani